A hmasain Zoram pawn YouTube channel thlirtute zawng zawng chibai kan buk leh vek cheu a, hei vawiinah Mizo nula chhuanawm tak mai cabin crew ni mek nen inkawmna hun tha tak mai kan rawn nei leh thei dawn a, a lawmawm tak zet a ni. A hmasa ber tan introduction train bul han tan phawt ila tiraw? Aw, ka hming chu Sila Lawmzuali a ni a, Serkawn Lungleiah kan awm mek a, chuanin Bangalore-ah hianin I BA zoin tunah hianin i cabin crew in hna thawk tan ka awm ve mek a ni. Ani chuanin eng company ah nge eng airlines ah nge i thawh? Tunah hianin Indigo Airlines ah hianin kum khat leh chanve chu ka thawk ve tawh cabin crew in. Ani chu. Ah chuanin enge khami cabin crew vela i han luh chhoh dan vela kha hriat chian a chak awm a, i engte inbuatsaihna i han neih chhoh dan te maw? I coaching te i kal em tih lai vel te kha? I coaching tak hi chu i ka kal lo a, i keimah hi tikhanin i BA ka zawh khanin interview tur khanin online khanin ka apply ve tawp a, chuan khami kha ka apply hnuah khanin tikhanin selection ah khan interview kha ka va pe ve a, chuanin tikhan Pathian zarah tihianin i min select ve hlauh a tiang ka ni chho a ni mai. A nih chu a va a lawmawm ve tiraw. Chuanin a nih leh khami in interview velah khanin ih nang chu hei coaching te khatin kha hran pahin i kal lo ta. Ih khalaiah khan eng nge i interview nei ve duh te kha tam tak an awm thei ta a ni. Ih khamiah khanin ih eng nge a pawimawh zualpui ang chi i tih velah kha inbuatsaih dan tur te emaw khatiang velah kha I a sawi zuai thei em aw? Aw, i interview ah kha chuanin round thum vel kha kan neihin ka hria, round li kan nei a, chuanin a round khatnaah kha chuanin keimahni introduction te khawi atangin nge kan lo kal, kan background khang ho kha min en sak a, chuan khami ah khanin i keimahni in present ah kan va in present danah te kan sawhna kan chhanna ah te khanin min duh kha chuanin Khanin ih a step hnihna medical kha kan ti ta. Chuanin round khatna pawh khanin an tih vak loh ho kha chu an paih thla nghal pawp pawp a. Chuanin medical ah khanin anmahni criteria kha khatah khanin kan va an criteria kan va fit in kha chuanin tikhanin round three ah kan chho ta. Round three ah khanin virtual meetings ang kha kan nei a, khatah khanin one on one ang khan kan nei ta. Tah khanin ih umm Khami khanin zawhna kha min zawt a, entir nan hei ih khawvel ka la hriat reng chu khawvelah khan pawisa ih awm zawng zawng hi nei ta la eng nge i tih ang khatiang ang te khatiang ang type ang kha min zawt a, chuanin a round fourth na khanin ih an manager ang te nen khanin ih interview kha kan nei leh a, chumi round four kan pal tlang chuanin tikhanin ih a tawpah khanin tu tu te nge tling tih kha min hrilh a, khatiang khan ni mai a in select dan chu. Chuanin ih a pawimawh ah chuanin va confi em em kha a ni mai. Chu deuh zauh chu a chu chu buatsaihna vak ka nei lo vang khanin hei han sawi em em tur kha ka nei lo ni chu keimah tak chuan. A nih chu a bengvar thlak hle mai. Ah chuanin ih khami a dil thei chin velah kha Ih qualification te chuanin ah bakah hei physical ang chi te pawn a niang chu ah leh ih kum bithliah te pawh kha a awm ka ring a khalai vela kha ah min han sawi zau sak lo lo ta la hei ah lo ti duh tam tak te pawh an awm ve thei ta. Ih in kum 18 atang hi chuanin a nih theih ta, cabin crew ni tur hian interview kha a pek theih ta, chuanin class 12 zawh hi an ti a, eng stream atang pawn a luh theih vek a, arts a ni maw, commerce a ni maw, aw class 12 pass chin hrim hrim ah khan kha kha a nia, chuanin umm chu chu ni deuh mai, chuanin ih fitness ah kha chuanin kan BMI mel tawkin keimahni weight te kan height te khatiang ang zawng zawng kha ih an ngai pawimawh ve lutuk bawk a, kha kha a ni bawk ta. Chuanin umm a bak kha chu appearance tih lampangah hi chuanin ih englo company ina ih limit a set leh amah ina a criteria a siam ang kha nia eng company pawh hi a inang lo vek ta. Tiang chuanin a dang ve nual company englo angah han. A ni ve ang tawh. Ih khami company a zir a zir khan hei airlines ang chi chi hrang hrang Indigo te a tiang khanin chi hrang hrang awm ta khatah kha chuanin ih enge an ih kaihhruai dan te pawh inang vek kher lo ang a. Ah chuanin ih entir nanin ih khami a cabin crew nih tum kher lo tan pawh khanin entir nan Indigo a thunei thawk ta tawh. Ih khatah khanin entir nan passenger te tana hriat tur pawimawh ei I entir nanin a tam takah chuan kan la hriat ngai loh chuanin entir na keini pawh flight vawi khat kan chhunna chuan hei tui hal deuh khan kan awm ta a ni. Aw ka tiak te te ang chi vel kha aw han sawi zau a hnek theih chuan. I khatiang ah kha chuan tui hi chu duh tawk hianin mi hi chuan min dil thei a, tui hi chu free vek ta. Chuan mahse ei tur kan tih ang hi chu chargeable ang khan a kal ve ta. Tunah hi chuanin keimahni company bikah hi chuanin ih ei tur pakhat i leh khan beverage kha complimentary ang khan ah kan khami kha service thar kha kan chan ve ta chu chu a nia mahse tui chu tui hal deuhin a awm tawh su kin duh tawkin in dil thei a chungah khanin call bell a awm ta khami kha hmeh mai khanin ih ti khanin han hmet ula tui no nen khan rawn kal deuh tawp mai ang aw a chunga mi kha aw hmeh han hmeh keuh kha a ni mai. Ani chu kan vawi khat chhunah chuan keini pawh kan bang bo khawp mai emaw thil hi lo hriat lo ve thei khawp mai a, a bengvar thlak khawp mai kha mi ringawt han hriat bel pawh kha. Chuanin zawhna dawt leh atan chuanin tunah Bangalore in base ta tawh aw chuanin khami ah khanin eng nge ih hemi Bangalore in base a awmzia chu India India chhungah bik in thawk tihna nge tikhanin hmun hrang hrang international te pawh Bangalore atangin in thlawk pah thei tho em? Aw tunah hanin ih Domestic ah hi chuan India chhungah hi chuan kan kal deuh vek a tikhan Bangalore atang khan an duh duhna hmunah khan min sawn eh min thlawh kual tir kha a ni ta mai ta. Chuanin international ah hianin Saudi lampang pawh kan kal nasa a, chuan ih Dubai tih te Doha kan tih te maw Jeddah kan tih ah te khan kan kal nasa lutuk a, chuanin ih Thailand Bangkok kan tih ha lamah khianin kan kal tam ve leh bawk a Singapore ah te khatiangah khanin kan kal ve leh bawk a chuan kan base a zir hianin kan kalna hi a a in ang lo ve thung ta. Kan hnaih hnaih international ang kha min kal tir a ni mai. A nih chu. Chuanin a ni leh khami velah khan entir nanin hei in han thlawk ta international ah te leh India ram chhungah pawh an tho in han kal kual ta khalai vela eng nge hun hman dan tlangpui ang chi vela kha. Layovers ang a han a ni. Aw India chhung layovers ah hi chuanin tihianin hotel te hi company hianin min provide vek ta kan awmna tur ang zawng zawng hi chuanin airport pick up leh drop hi anmahniin an ti vek ta mahse ih keimahni ina kan bazar duh te kan chhuah duh ang te khatiang ang kha chu keimahni khanin engkim kha kan inngaihtuah ve kha a ngai ta. A bak ih lunch, dinner leh breakfast heng ho zawng zawng hi ih company ina min provide vek ta. International ah hi chuan breakfast chiah min pe ve ta. Lunch leh dinner kha chu zan kan riah dawn kha chuanin mahni in kan inngaihtuah ve mai zel ta leh bakah hei international anih hi chuan mihring hi nileng kan chhuak ang a ni mai zanah kan rawn let leh a, a tukah kan thlawk khatiang ang kha a ni mai. Khatiang ang khan hun kan hmang a. Enjoyment duh tan chuan thil hmuh Hei zauna hi chu a tam a peih chuan se tih chu ka chhuak vak lo mut ka thlang zawk ang kha. An Vietnam-in ui kaw fang chi te tiang te hi a awm thin ta i khang vel ang chi kha in neih dan vela kha engtin nge? I week off kan tih ah hi chuanin a tlangpuiin six working days ang hi kan follow ve thin a i mahse hours ang zawng te hian a kal ta chuanin i Englo kan duty ni khata kan duty theih hun hi 12 hours te kan duty ta chuanin mahse 12 hours kha kan maximum a ni ta khami kha kan extend thei lo ve ta khatiang kha nia umm ni ruk kan thlawk a a tlangpuiin keimah chuan ni ruk hi a zawnin ka thlawk tlangpui a chuanin a ni sarihna ka chawl a khatiang kha. Khatiang kha kan hmang ve kan a hectic ve a ni mai. A chang chuanin hei zan velah te ti mai ang, zan rei tak taka han chhuah te pawh kha a ngaih chang a awm ve thung a tiraw. Zoram lampang atanga nu leh pa te lo thlir ah pawh khanin a safe lohna chin ang tur te pawh kha tam tak kha ngaihtuahna te kha a awm thei ta. Ih khalaiah khan enge hmeichhe tana safe tawkin i hria em? Aw safe thu ah chuan a safe lutuk a chhan chu ih ih company hianin cab hi min provide vek a tikhan min rawn pick up a zanah chuanin min rawn drop leh ta khatiang ang vek khan ania chuanin ih G_P_S tracker te hi an nei ve vek a chuanin ih keimahni airport atanga kan in chiah kha min drop thei hmun dangah min call pui thei lo khatiang ang kha a ni ve anih chu chuan Ih safe thu ah chuan a safe lutuk engkim kha an track vek avang khan an fimkhur ve lutuk safety khi an ngai pawimawh ve a. Nangmahni pawn in duh duh in cab vel ah pawh a chumi khami ah chuan in tia i han din zawk zawk ah pawh kha a harsa ve deuh Aw a harsa ve deuh a chhan chu an track let leh vek theih avang khan in driver pawh hian an duh lo tlangpui an hlau ve tlangpui ang kha chuvangin a chat chat ah kan kal. A nih chu a lehlam pangah chuan a hlim a hlim phian dawn che tawh. Aw, hlim lutuk. A a nih leh i ti leh daih daih la, i i la thlawh rei ber tum. Aw. Ka thlawh rei ber kha Jeddah ka kal khan a nia, Kochi tangin kan operate a flight kha darkar ruk ang kha a za vaiin kan thlawk a, tih tur hi a awm lo ve khawp a, darkar ruk flight ah chuan mut hi an mut hi a a tlangpuiin an entertain loh avang hianin kan mu lo tlangpui a nih chu. Chuvang chuanin thlawhna hi a rei hi chuanin tih tur hi a awm lo thei lutuk a boring ve sia engmah hi khi kan crewmate te nen kha kan ti ti hei ti ti loh chuanin kan in en deuh tlawk tlawk hi ni mai a maw midang an luh chuan darkar ruk chhung ti ti kha chu maw har ve lutuk ang kha nia mahse ih a nuam phian a hahdam a hah keimah chuan hahdam thlak ka ti zawk flight rei deuh deuh Operate hi chu ai chuanin hei tawi te te hmun li vela kal ai chuanin ih rei deuh a thlawh a hetia thut a khatiang anga tih kha a nuam bawk zawk. A nih chu. Ih a nih chuan hei entir nanin India ram chhungah in thlawk ta tawh ih India rama state leh state ang ah te chuan international in han kal leh ta a chuanin khalai international vela in kal khanin entir nanin international in kal zawh hnu khan chawlh te in nei ve in nei belh ve thei deuh em? Umm a ka tia a chawlh ka a tlangpuiin international kan flight zawh hi chuan ni khat hi chu chawlh hi chu min pe ve tlangpui a chhan chu kan timings hi a in an thin loh avang hianin ih hei zingkarah te kan rawn tum ta kha ang ah khanin hei khami ni pum ang kha chu kan nei ang kha nia mahse ih keimahni ina kan la legal hram chuan a tukah pawh flight kan la operate tho ang kha khatiang khan kan kan awm chho thin. I a nih chuanin hei ah ti daih teh ang. I Mizo thalai tam tak i enge cabin crew vela luh ve chak leh kal chak in awm ka ring a ni. I chumi ah chuanin i enge Mizo thalai te tan hianin kawng a inhawng zau in i hria em? Enge i nangma ngaihdan ah Mizo thalai te hi tam tak lut thei dinhmun ah kan ding in i hria em? A potential chu kan ngah ka hei keimah pawh ka ka lo thlawhpui ve tawh ta ni chu Mizo Mizo leh Mizo thlawh dun te kan nei ta a chuanin Mizo hi chu tlawmngaihna hi ka ti lo thei lo ih kan hard work hi ka ti thei lutuk a umm vai pangngai tawp thlawhpui ai chuanin ka Mizo pui te emaw ka North East pui te hi thlawhpui hi nuam ka ti zawk thin a nih chu a chhan chu. Kan hei kan hard work ka ti mai engkim hi tih hi a ngai lo hei ka lo ti zawk ang hei i a ngai lo lo thu rawh khatiang ang khan hei thil tih kan inchuh aw khatiang ang khan kan awm thin ni chu khavang khanin hei keimahni pawh kan hahdam a a nuam a nih chu chuvang chuanin ih Hindi kha Mizo chu a pawimawh a Hindi kan thiam phawt chuan a har lo luh hi chu. Ani chu i cabin crew vel a lut tur hrim hrim chuanin Hindi a chu thiam ngei ngei ngai tihna ang tluk a ni maw? India ah hi chuan compulsory ang tluk a ni. India ram chhung bikah. India ram chhung bikah hi chuan chhan chu survive har ve lutuk Hindi thiam loh chuan maw? A chu i khami interview ah khan han let chho leh lawk ta ila, i khami Hindi thiam lo khanin interview kha a pal a pal tlang theih tho ang em hemi India bikah hianin? Umm, i maw a then hi chu i tikhanin Hindi kha an thiam lo, an thiam lo a mahse i a dangah a tha an tih chuanin i kar hnih te tikhanin Hindi class kha kan company keimahni company tih dan a ni ta Indigo hi chuanin kar hnih vel kha training an neih pui thin a ni chu Hindi bikah khan an insawr bing vak a Hindi ah khan khami hnuah khan kar hnih hnuah khanin I interview dang kha an hmachhawn leh a, khatah khanin an Hindi te a improve a, hei anmahni ina improve theih zel na khatia kal chhoh zel pawhin hei buaina tur an nei lo a, potential an hmuh kha chuan tikhan an la mai. Khatia ang pawh khanin tunah hanin ka thiannu pawh kha khatia ang khan a rawn lut a. Amah pawh kha kar hnih chhung kha Hindi kha an training tir phawt a, chuanin a hnuah chuanin ih amah khanin hei a Hindi te kha a lo improve takah khanin ih a pangaiin training paltlang pangai tur khanin a rawn a lut. A nih chu a, a bengvar thlak thin khawp mai. Kan medical emergency lampang te hi enge nangmah I experience tawh te a awm ve em? Aw i medical emergency tih ah chuanin a tlangpui hianin thil ei lo an lo kal hianin luhai tih te chuanin ih a tam a tam zawk kan tawh tlangpui hi chu ih sugar level low kan tih te khatiang ang ho kha an ni thin ta hei an rawn faint pawp ang te khatiang ang kha a awm thin a chuanin ih tlem a serious ve deuh ah hi chuanin heart attack te hi kan tawh ve zeuh zeuh te an nia chuanin common leh pakhat pawh chu panic attack kan tih ang te hei turbulence a nasat lutuk a hlau avanga panic ang te kha te ang kha nia te ang kha. Hei calm deuh a handle hi ngai thin a, a chang hi chuanin mahni kan lo panic ve thin zawng zawng nen hianin a chang hi chu a har a mahse ih first aid te hi min train ve thlap a ih company hianin chuvang chuanin khati ang handle tur ang kha chuan mahse hei mahni hi chhel ngai tawp ang kha khati ang khan a ni ve. A chuanin a leh chumi bakah chuanin hei passenger ang chi te pawh ni ang chu enkawl har deuh ang chi te tiang te in awm ve lo maw? Awm ui vai ah sorry vai ka ti hei passenger chu entir nan a tlangpuiin ih north east side ang hi chu an fel hei flight pawh a nuam a smooth lutuk a nih chu mahse ih he lampang ah vai ti tawh mai ang khatiang ang zawng khan dah mai ang khang ho hi entir nan an bag lo khawih sawn ringawt te. Laptop a awm a ang te khatiang ang kha a nih thin avang khanin hei hei an bag khawih vang ringawt a min hau te hi tam thei lutuk a ni chu hei space kan siam dawn a bag hetia kan lo ih dah sawn ve deuh tlem a kan khawih sawn deuh te an thinrim pui em em a chuanin entir nan. Hei seat belt sign te a lo in on ta, coffee te lo duh tlat mahse keimahni in kan lo pe thei bawk si lo, hei serve an phal bawk si lo khatiang ang khatiang angah te khanin thil an duh an pek theih loh te khan khan an frustration zawng zawng a keimahni ah min dah a, a chang hi chuanin keimah pawh hi hei Mentally ka ti mai, emotionally te hianin min drain ve nasa thei lutuk a ni chu. Hei a stressful chang hi chu a tam lutuk a bikin tlem a hei vai hausa kan ti mai ang nei ve deuh tlem a thil hre deuh phei hi chu handle hi an har leh zual thil an lo hre ve nen ka dik e an inti ve nen keini ka dik e kan lo inti ve nen khanin ih A chang hi chuanin hei inhauhpui hi chu a awm lo thei lo thin a mahse hei a tlawm zawk ka ṭan thiam hi a ngaih lutuk avang hianin ih hei a chang hi chuanin a hrehawm ve thin handle engkim handle hi a har lutuk ang kha. A a ni veng tawh a chang chuanin hei a mihring ve tho lo nih chuanin han in dawh reng te tih te pawh hi harsa ve thin a hauh let hrep te pawh a chak ang chang a awm ve thung a mahse ih enge ih in fakawm thin hetiang kawngah hianin hei ih youtube te social media te pawh hmuh tur hrang hrang a then hi chu awm ve fo thin ta a hemi kawngah hianin in fakawm ka ti khawp mai. A tawp lampang kan lo hnaih chho tawng a ih a tawpna ber tan chuanin enge Mizo thalai te tana chahbi neih a kha min han sawi sak la a lawmawm viau ang. A hmasain ih Zoram Pawn Channel ah hetia min kawm duh hi lawmthu ka sawi hmasa duh a, ah chumi ka sawi hma chuan chuanin ih ka chah duh ah chuanin kan tumah hianin ih fu nghet ila ka tia kan tumah han chiang ila tih kha ka chah ve duh a chuanin eng kawng pawh zawh ila a pawimawh berah chuanin nu leh pa thu awih leh ih Pathian ṭih chungin Pathian hre reng chungin engkimah kan thil tihna kawng hrang hrangah ih amah hre reng chung leh hei Pathian puihna dil zelin khami kha dah pawimawh ber ila tih hi ka ka chah duh chu a ni mai. Ni e, ih thuchah tha khawp mai. Pathian hre chunga nu leh pa te thu kan zawm a chuanin a tawpah hlawhtlinna tha tak kan chang thin tih kha tah lawmi tang pawn a chiang em em mai a. Aw vawiinah ih Hun tha tak mai min pek thei avangin lawmthu ka sawi a, Zoram pawn chhelen min lo thiltu te zawng zawng chungah a tawp nan lawmthu kan sawi a ni e.